ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule mei thai fa pa bung som na ming lian an pasal tha woi thang abula lu sei in huan na lo thleng thin hi ke chuan top to se ka ti khop mai a han ti chuan woi thang a chumeng rum u la lo din chua ming lian a chuan pasal tha woi thang a hne na chuan in om dan atang chuan mun hlui lalpa chu tong kam tha a bedu in ang lo hle mai hetiang em alu sei in kara in huan na lo thleng hi ke chuan top to se ka ti asin a han ti chuan pasal tha woi thang a chuan rum taka ming lian a chu han enin ka du ka ti anga mun hlui khuwa ka thlen huna po ka du dan danin ka omang sala kaman khom hal vek lo a han ti a chuta ming lian a chuan kapu buaina zongin mun hlui pasal tha te chu an rambo ve ngai lowasin a han ti le chu woi thang a bok chuan naupang imi han chan dan chu ka kham hle mai thi du em ni a han ti khur maya ming lian a chuan kapu thi te zong du big la lo ve mel ma enin en cheu ni ila in thi vek tong a han ti chang khol maya chu thu an har khreset chu chulai om ho chu an hoi phok ta ra hlom mai an ma tlang wala no pang tak le pian dik thar amai chu minaran mai ani an ring lo ta hle mai le pasal tha woi thang a chuan nui huk pa chuan nawa min vau ve khang lang su ti pa in le a chem chu a han ban zui ngal zata ming lian a chuan kapu ti du ting su hual be vek in ni toy ache masa apiang chungen mutuarin helai muna hian in thinga lang manzik in ringem a han ti that maya an chak mai tang chuan kan in ringe ming lian a che chu kan ron sai nga lang thian teu in ringem ti in a hrui chel lai chu a han pot chelai laya zong mun ram mua chuak ho chu an hoi ka hau hlom mai le ming lian a chuan kapu in fiam pui chak em chu I ma hi ka dinge mun hlui pasal tha ming lian a chu keima nge hi ka ni e I thu kha khonga in sut le ram ro khai ke ni lu sei in kara boina om hi top ro se tin mun hlui lal fanu so tu na chuan ka nu pui ani boke a han ti chuan midang ho chuan ming lian a chu ka hau hian an lo en thap maya chuta ming lian a vek chuan kapu ralu po hi kalau khai ve fo to asin deng sir pasal tha tlang bia ka ang khan min tur lui lo ram ka bai sei tin troi zo pasal tha irliana ang po khan a han ti meu zongin woi thang a chuan a ma tlang wala no pang tak chu han en wangin ming lian a chu bei mi ani lo ti a hre chiang hle ani a soi lo tur a lo chak chuak ta khapoi po ati nu no hle mai chuta ming lian a chuan kan khua chu wa thleng molang cheu ma se ko mo bol zong a hun in wa man lo ram ka bei sei tuna hian poilal tlang thut koi bem khua kan pan dona an pasal tha te kan wa chi bayange tin a chem pui chu an beng thaka chuta kan thang bo chungin kan wang khua cheng te son thlamuang takin hun lo mang ro se ari grab zonga ka khua le tuite chunga che chu an buzol thengin kalu chuang kapu in fiam pui chak em zakhu ma po kan zinga hian a omasin kapu te a ani e thang tlarok khopa poi ho dar tu pasal tha chong minga kha kapa keima min ring tu pa nge hi ani e a han ti le meu zongin chulai muna om ho chuan ming lian a chungai san mel tak hian an lo thlir dau hlom to mai ani ming lian a chuan chung mi te chu han mel kwal danin ole kapu tuna chuan ka kalsan photang cheu kan wang khua cheng te so kan thang bo hlanin thlamuang takin lo om ro se ka ti to kha kan wang khua in dai lu tani chuan kan dam that thu min lo hril sak don nia ti in
hoilet le hau lo chuan akal zui tangala pasal tha woi thanga chuan ngoi rengin minglian akal liam tur chu athlir zui vunga chuta ka duaya thui kawahan kalman teu vele ahan ti supa anau te chu han mel kualin ka hlau wanga ni hau lova asoi tam takha ka har ngai tua chen hian adik na chena omani nau te u kan sa chan lai hi chan chun zomila naktu jingkara kan kholam panin kan let mai donia khatiang khopa kan chunga that chua tu te khuwa han ri rab le kher kha atul na ka relove naki na kan boina za khuwa min thlen tu mai mai ani e a han ti ta ka chuan anau te ho po chuan dikan lo ti hlom kheramai minglian ate po chu ti boi tu reng nei lovin sana chuan tui takin an mu bora zing an han tho chua chuan zakhu ma chuan kan kholam ngai tu ana kher mai a aron ti chuak zawa manzi ka chuan khwa nun sa anga yanga eng e ma thleng lo tura anga yang kan kalna tur la hi ala hla tham deuh sia tu thuan bar khama muang chang lovin kan kal ngal par mayang chu a han ti chuan zakhu ma po chuan ni e chak deuh taka kan kala tha ang alo ti ve zata zing lian chuan eirel ka pe e aron ti ta ka chuan chu an bar zui tamol mola cho an ei kham nu chuan vai bel te chu han su le in kalsai an rel sui le ta a thui fe an han kal le nu chuan far munan thleng ta hlol mai an malam chu an mitlin tok han thlir wangin tlang le tlang in akar che ruam rai deuh hleka in loading tlar that chu an muta tlat mai le ma se alan chian lo ema wang chuan minglian chu an bula thingkung sang taka chuan lon sui ngalin a lera tang chuan a han thlir le wanga minglian chuan chu kholo lang chu in zabor vel ani aringa ti chuan a thian te omna lama chuan chuk thlale ngalin a thil mu te chu a han thrila zakhu ma chuan ani minglian ruam man na te i nei reng em a han ti chuan minglian chuan khwa hi hel lovin lut zok ta ila kan kalna tur mun po hi a khan nai zok an lo hremial mai theasin a han ti chuan an thu a rual tlang boka chu an lara ngai hau lo khwa chu dai lut turin phei khai an vor sui le ta a kho chung an han dai lut chu tua lai no pang lo om ho chuan an wang khwa mi khwal an mel riat ngai hau lo an han mu chu an lo en du hlom hle mai an mani lo en dau tu no pang nap tol pir per te chu minglian a chuan han pan nain taya lal ina min hroi theim a han ti chuan chu no pang te po chuan alu lo buk ngatin lal in lam chu an pan tangala tlai lam zanria eirel hun ombor velania lal ina chuan lal pa le anu puile an fanu nula hleitling tak an khonula chuan vor chu lo omin tlang au pa le khon bol upa chu lal le ka sanga chuan ti an lo vor ve mek thunga khotual tlangwal ho chuan an la mu ngai hau lo an lu sei pui ral thuang fam kim ne na an wang khwa lo loi lut mek te chu lo en khrekin aru ka in hril ruzelin lal in lam chu an lo pan khom ve mek boka lal pa chuan an lam pana khwal wal pali lo kal mek chu atong lai chol me win a lo thlir wanga minglian aten lal in an han thlen chuan zakhu ma chuan lal pa zan in chau hi min lo mi khwal theyangem kan kalna tur ala thui tham sia ram hnuai zan hun han man le thin hi song kanau te hian an kham ta dewani e a han ti chuan lalpa chuan ngun takalo enin tu lal na khua lo loi lut nge in ni in hria em khoi mut nge in pandon le ke hi lal zaliana kania zol zau khua hian mi khwal hi kan lom lem lo wasin ma se boina le har satna in thlen don lo phot chuan thlen thei lo thu chu om la lo ve a han tia chu ta tlang au pa hne na chuan ka pasal tha than sia ma zu ko te khai a han ti supa tlang au pa chu rang takin atlan chuak zui ngala zakhu ma chuan lalpa kan lo me
buai na le har san na chu kan hne na tang chuan a chua khau lawang mun hlui khwa le tuite kan ni e a han ti chuan lalpa chu a phuzuk mai a khai mun hlui khwa mo heng lai lai a te enge in ron ti dona ho teu kalal in chunga tin a han huya lal in chunga chuan lal fanu chuan ei rong lo bolin mi khwal ron pen lut mek te chu alo en ve rek reka lalpa chuan mong han hung te u khai a eng ti tura local bermo in nia a han ti chuan zakhu ma chuan lalpa khothar kai tura mual thuam ram ron pan kan ni e a han ti chuan lalpa chu a phu ui mai e heu mual thuam ram ber kher chu awa mak ngai ve mo so mun so it om hle ma se aya ne sin chu lo renga hal kha ho son a ho hian an ho burumaya so ta son khothar han kai ma ula lung muang in hunin mang top lawang le kei ni thleng hian boina za khwa min thlen tu in ni lawang ti po riat vanisu thul le zok mai teu khai a han tia zakhu ma chuan mun hlui pasal tharam chuak a hlo thling ngai lawasin lalpa kan ta na nok saka khosa te chu an buzol thlengin kan lu chu aniang chu a han tia lalpa chuan chu po chu lo ni ta se kei chuan ka du pui lo top mai cheu pasal tha khwal kai hat khopa thang paruk lai kolasin a han ti le a zakhu ma bok chuan lo nui let sak pa hian kan ta na nok saka an lu an ron lor sek le pial rala kan lo thon liam zel mai aniang chu mun hlui pasal tha zakhu ma hian ka hlau ther te hleinem a lo ti let ve le a lalpa chuan zakhu ma mo I ming chu zong ka lo rebel hle asin I tu mero sang viawin lang ma sela I wang lai hun I mang tlem lu tuk da nge pasal tha te nun hi a sei viaw lem lofania ati lai chuan lal tua la patling tong cher chuai mai chuan ron sui ngal zatin lalpa I lal in chunga khan kan lo loi lut ve theyangem ti thom chu aron ri chuak ngal zata chu o chu lalpa chuan alo rebel na meu mai le zakhu ma chu han en vungin lalpa chuan koi bem pasal tha to khaya a han ti sapa chu ta lalpa chuan thei tu ke a e khai kha in wa thanem khep khu ve a lo ti thuaya hal khapoi pasal tha to khaya chuan nui huwa pa chuan lalpa I fanu mel that na le du om na hian I wang khwa hi min chuan non tir fo on reng ani hi mo khothar sa tura ron thok chuak kan ni a mual thuam rama tanga ron koilut kan ni e a han tia chu ti lai chuan kil khatalal fanu lo thu chu hlau thong tak mai hian a khur ti tamaya lal nu chuan chemte lau reng su engtin ma yom lawang kan mi nok sakpa tak hi chu o a han ti hlaka lalpa chuan to khaya chu han enin chu ti alo ni mo khoya nge I ai na pha pui lian ira hi a han ti chuan thing der pa in lama a koi zokani kha ani po alo thleng trep to ang ti in lal in chung chu an dai lut ta ngala chu tia lal in chunga lu seiwal a mu ngai reng lo a han mu thut mai chu pasal tha to khaya chu ading chot mai han nui hul hak pa chuan e khai hei lalpa mi khwali lo nei ve reng ani mo a han ti a lalpa chuan ni e hei ni chin de ulok khan an ni po hi an ron loi lu chi ani a lo ti thuaya pasal tha to khaya chuan a lo ni tak chu mole thian teu khoi lam pan zai nge in rel dona ran ngo zong te po in ang ma mai ka ti a han ti chuan zakhu ma chuan ozang khai wa mai hian ran ngo te chu zong la love kan zin kho thong mai ani e thatak chuan a lo ti liam ve maya to khaya chuan a lo ni tak chu mole ka tong lo ngai ho lo ula ke ni hal kha ho le lu sei ho in kara rem na om hlei thei lo hian kama ti ang thin khop mai lu sei ho hian nga ti nge in kwang lo hi in nor reng mai le ke ni koi bem
lal reng khai hian adu lo china pelang ti po hi ka hlau hlel love chak le thang chim le mara te hian kan nam peng rang te tam zia le kan in lung rual tlan zia hi nang ni lu sei ho hian in khelovani e lalpa ifanu hi nu puya tan chuan min pe to mai ro karam za ve ka peang che ti chuan ilal na khuwa hi keile kami tam tak te nen kan veng him zelang a han ti sui zata lalpa chuan khai ka fanu te zong mi in chunga mawatan chuan ala tlak love a reng thua tu nen ma buaina nei hi ka du lova imi pui du na ero lom thu ka hril che ani a han tia to khaya chuan khonge lalfanu mel tha rong bol hi ka han pui ve reng teang tin lalfanu omna lam chu apan sui ngala thun munarem felchia tia chuan lalfanu chu han tre thatin ikut khan min khoisu tin bangkil lama chuan atom choi mai to khaya chuan e heu huai man ang maya min han sa rang mu mai chu le a enge mo khati te waka i han tre le o pui mai che ani ka tum ni a han ti chuan lalfanu chuan imi pui ka ngai love kal kiang ro miten ompa a han ti zo che chu ming lian a chuan pasal tha ti a moi lo khopa khatia i han chet mai chu le pasal tha chuan mei che om nem te an dim doi sok turan yasin alo ti chang ve fak mai le to khai chuan wai khoi lam lu sei falu bok nge lo iak chu le nge ka beng dik lo wang zok hi ni a han ti chuan ming lian a chuan kha a hlau che ani kha kiang tamai la ti nia a han ti le ngata to khaya chuan midang ho mel kwal rul pa chuan koi bem pasal tha hi tu man an khak ngam ngai lo wasin tin nang ni lu sei ho ne na kan buai na po hi ka kham ta hle mai ati lai chuan poi pasal tha lian ira thir deng pa ina kal koi chuan lal ina rondai lut ve chia lopa buai na ina yem ni tin ming lian te chu aron mel rum khera mai to khai chuan hei lalfanu hian min hlau pe ka lom mole koi bem nula ho chuan ka biak lawan hlau hlom te thin nen lompa buaina chu omlem la love a han tia ming lian a chuan chu keini lu sei ho chu in tan kan lo nok sak via wani mo lu sei ho ta na nok sak chu kan ngai na big vak lem lovania a han ti vele a lian ira chuan e heu lompa nau pangi lo in nial pui zo kem ni tong tha dan om tla takan khiat chu ni a han tia to khai chuan lompa ti khan lo yak ve mai te se ka theng thonga po a thok phanek love a han ti le a chu ta za khu ma chuan lalpa kan thunga a bok khan han lut le ta ila tum tluk mual lam sok khothar kai nan chuan min it pui lem lo chu awang ve mo amai ro chu hei ai nga po ni sela kan tum ram pan tura mun hlata ka tanga lokal kan ni net a mun ma te po wachiat ve reng te kan dua a hnual zonga min soi pui lo ram ka be se ania a han ti le che chu pasal tha lian ira chuan wai kan per tarna mun lu sei ho chuan chul kan rem ti hau hleinem kan lal len na mun ani so tin rum tak mai hian zakhu ma chu amel tarun mai to khai po chuan koi bem ram china kan rin lu to angam chuan in lu chu ron rol ulati nia ma se chu zong tum buai du ting su poilian zo ka thlen ma hian in wang kholam panin let le ta wang ula in tan chuan awa tha om zok ve a han ti ve le a ming lian a chuan ka kong dal zonga ke pen reng chu keimin ma chon ma sak angai nge yang in per tarna po niang miang kan tarnan ve chewanga ani mailom a han ti chuan lalpa chuan anu puile afanu chu khum pui lampan turin a han ti a an lut felchia ti a chuan minglian a chuan koi bem pasal tha pahni chu han melton sak zakin ka kong dal zong ko mo in bol chuan
ke hi min ma chon ma sak anga yang tin hi lo hero tum tluk mual lampanin nak tu sing vatriana kan chuak dona ani lo zong le kan ta na nok saka in omani vai zong in tuma nungdamin ka chu alawang cheu a han ti mak maya to khaya chuan nau pang vo pung chu ana ve hle mai ka ti milulak chem ne na ka ma ding to chu an phu tok threm na ka pengei thina sin nau pang I thu soya khan I chiang chi amo a han ti le chu minglian a po chu ron ding chuakin puwa chu I han fia chin don em ni eng chen nge I thlen theyang ti in lian ira chu a han kok wa nangkha ka kong da la ke pen I tum ve em a han ti rum le al maya lian ira chuan wai tu na set chuan ka thasa soi na tur ka tong ta e nang lu sei falu bok mai I lu hi kala khopang ti in a han nui wara lal in chung bo ruak ria lal tua la om ho chuan an beng an lo chingun hle mai in hnial thom chu ngoi kara lo ngai thla in riat chian chu an chak hlom hle maya chu ti lai chuan zol zau kho pasal tha chu ron pen lutin wai ko mlo hlana kan lalpa in chunga boina lo siam chuan ke hi min ma chona ngai nge yang tin ti big po nei lem lo chuan a han mel kwal dan hloma lalpa chuan du tok ro tuna hian ka khua hi chua san ve ula kalal na khua hian boina hi ka du hau lofania a han tia zakhu ma chuan poi mong hang ho ke mun hlui pasal tha zakhu ma hian in ngam phot chuan ronding ru le a lo ti ve sak mai boka manzi ka chuan e khai ka tel ve lo chuan akim love tu ber hi mo ka ma chuan ron pen chuak don cheu a lo ti ve sak mai boka khum pui lamalal nu le afanu mel thatak mai chuan lu sei ho an wang khua lo loi lu te chu an thi lo reng an ring to lo ma se enge lo thleng don le eng ma chu an kheder box si lo koi bem pasal tha pahni te chu in en rekin lal in chunga hian han in ma chon se atlem zok an ni ti chu an khe chiang sia an chan chuan mai an chan po atu lo thei ti chu hria in to khai chuan mal nge in le pasal tha tia in chal ve chin chuan dik takin le lal tua lama kan in ma chona niang chu ti in lal tua lampan chuan a pen chuak zui ngala minglian a chuan kha chu ka chan pual o ti in a zui chuak ve ngal zata lal tua la lo om ho chuan koi bem pasal tharal ra chu an mi hlau em to khaya ani ti rengal main an nunga lu sei tlangwal la no pang tak mel thazet mai le pa rak mai chu lo enin a thi lo reng an ring lo chu ti lai chuan zuang hun pasal tharal rat woi thanga le anaw te ho chuan mi rang wal pahni in ma chon tur te chu an lo thlir ve thap maya chu ta woi thanga chuan anaw te hne na chuan poi ho so pariat lai an nia aru ka hnung lama lo che du po an om mai theya chu tiang in hmuwa ni chuan in sai ngal dop don nia ti in a hril hloma anaw te ho chu mun ran asem darta minglian a chuan poi mong hang pa han che ta che le a han ti chuan poi pasal tha chuan naw cha hai ilu khan kan wang khua thleng nge yang le kha le sa le ral ma zam ngai lo ka le ti pa chuan aron tlan koi phei zok maya minglian amal zona a chem pui hlai thazet mai chu ron vai phe sokin a thel ti ria leya in binin adin mun chu a han siam rem sui le ngala to khai chuan I che dan ve fu khale lu sei pa ti in a han nui suka minglian a chuan kan la in fiam don chawalom le mong hang pa a lo ti ram ve maka to khai chuan ani le kha le lo in ring ro le kamilu lak chem hi idol zawem le ti in ama ang bokaron tlan koi sokin minglian a chu aron bo sui le ta
chu vele ming lian a po chu ding lam sira lo vir sokin poi pa chem ron vai thel la let le tur che chu rang taka vir len sokin poi pa lo hoi let chu a chem phong chuan a hnar kona tak mai chuan a han chut sak bur mai zong a hnar atang chuan thi sen thar lam tak chu a ron bo chuak ngal hok maya to khai chuan a hnar atang a thi sen ron chuak chu han tuai puatin a thi ero are thailo chumi atal boi lai chu rang taka ming lian a chuan bo zui ngalin a han chuk sa ngek mai chu poi pasal tha chuan a chem chuan lo in dang ve ma sela ming lian a chem mor hiam tak mai chu poi pa dar ding lama chuan na thok man thovin atlum ta thoi mai poi pasal tha la chu le a thi sen thau kwal nuai chung chuan le chara chuan a thing thi nok maya a thing thit na khup chu duk kulin a mela chuan na ati ti a riat kheramai chuta nau pang le ti le theilo varon tho chuakin a chem chu a han vai chuak ve le a ma se a chem han vai chua chu a zoi ta kheramai ming lian a chu lo kun zau pa chuan poi pasal tha chem ron vai na lama kut chu a dara pu in leichara chuan a han keu thum dup maya chumi rual chuan poi pa ngong zona tak mai chuan na tak mai hian a chem chu a han vai chuk zok mai chu poi pasal tha ngong chu a chum chiang kheramai mi pui ho chu lo te thotin rap tak mai hian then khat chuan an mi tan lo hup choi choya poi pasal tha lu chu khai thi far duin pasal tha lian ira lama chuan a han the phei nol maya pasal tha lian ira chuan rum takalo melin te ruai chung chuan anau te ho nen ming lian a chu an ron bo ron ta huk mai le chu vele mi pui sira tang chuan silai voi sari lai mai hi aron puak thuai maya ming lian a bul thleng man tu ma an om lo lal tua la chuan poi pasal tha te pahni le anau te ruang chu alet phung maya ming lian a chuan pasal tha lian ira ruang chu han pan hnain a ngong chu a han sa chum mok maya thi sen khai far thua chu a han le kangin hei hi mo in ti le in hlau em chuni tu po hi thi vek thei kan ni ti hi voina tang hian khereng tong cheu mani wang khua ta na lu chum ban chum huamin voina tang hian ke in pen chuak to donia hlauna in thin lunga bu a khuat lat zongin in dam chung in lungmuang takin hunin mangai lawang beula huai sen na nen beilet ro a han ti chu zol zau mi pui ho chu an lo au dur mai ming lian a chungai sang ti riat tak mai hian an en du em maya nula ho la chuan an run sang kaya ta nan du ani ti riat tak mai hian an lo mel ngoi bok nen chu ti lai chuan lalpa chuan mi pui lama chuan aban chu han pharin mi pui rimur thom po chu are taduk maya lalpa chuan kan wang khua vok lal len thin te chuan khovel an chua santa ka khua le tuite u tu na kan pasal tha soi ang khan tu po hi kan dang lama hun tae keini lu sei ho hi poi ho wanga nun der thonga omreng tur kan ni bik lo voina tang hian nun thar nei turin in ril ru po khalo dang lam toro se kami huai sen te u a han ti meu chu mi pui thom chu a tha hem kherramai mi pui a tin dar tir nu chuan lalpa chuan ming lian a te chu mun danga thlen phal lovin alal in lian tha hem homa chuan a thlen tir ta veka chuta lalpa chuan hetiang te nuai kan han ni taksia chuan ril rudang te chu in puem lowang chu mo a han tia zakhuma chuan e khai lalpa chu tiang ril ru te chu pula love kha tiang te kha zong mi pafa kan ni te chuan kan la tok don chau zo kalom ti in engma thleng lo ang mai chuan ami se pa ngai tak mai chu a chua zui le ngal zata lalpa chuan mun hlui pasal tha te chu ngai sang ti riat tak mai hian a en tlok mai ani zanria chu puar el evin an bara lalpa chuan tlang au pa lal in ron chuang kai hne na chuan hei
kan thu dang la in ral ven buk te po kan thuam uluk alo ngai ta eng po kan chunga lo thleng the ani a film khur taka hun kan hmana ngai ani hei ka upa tela tu ma an ron la chuang kai lo ne ram tang rual zong zong to phot chulal tua lampan khom turani ti in va au mai te khai tin ka pasal tha than siama kha karo rel min ron tong pui turin i ron thrin hal bok don nia a han ti a mi pui hovin lal tual an ron pan khom ma chuan upa ho chuan lal in choron chuang kai phak phakin thun mun te an han rem fel ta ka chuan khon bol upa rel lian a chuan lalpa ngai lo lama lo ngai lo ta la koi bem ho ne na kan in len hlei zia hre chiang ber tu chu ke ni ho bok hi kan ni a an pasal tha te chin ngai changin kan wang khua hi an la ron loi lut ngei dona chumi huna chuan engtin nge kan lo ti ta kang le kan wang khua hi thok le khata mei wa pa a chang vek theasin a han ti chara ming lian a chu lo in rolin kapu chutia i han soita ka chuan i thu soi chu thil dik tak po ni e ti hian rem kan ruat mayanga min lo hre thiam don nia ngun takin lo ngai thateu ti in a han soya koi bem pasal tha te lo chuana lam hi in pasal tha te ho hian song sela an hnu po chuya har sat karing lo an hnu chu in chui zui paranga in khoram chin an ron dai lu na tangin zan ni riak fai sa nen itang wal then khat itiranga in khoram leilung an ron dai lu na tang chuan khothang lam itang wal te chu ipan tiranga koi bem hovin in khoram chin an ron lu dona inau ten khothang laman pan na kong sok chu an so to mai dona ni ma se itlang wal te chuan an hnu chu chui ol sam thei tur ang berin hnu chia ro se ti chuan in wang khua po hi a hi mang a han ti zet mai chu ming lian a chungai sang le fing ti mel tak hian an en ka hau hlom mai ani lalpa chuan chu tiang chuan lo ti ta ila ma se katlang wal te nen chuan va in nang ching pal ta hlau se aron ti vei khawa ming lian a chuan lalpa i tlang wal te ho hian an makhal don alom an thei chin le an phak tok an du to ka an kal hnuwa ruam zau deuh in lambun na tha tok an hmu chuan arking se nim na te thisen in fartir duanga in tlang wal ten silai mu in thingding in pen na tok an sai khem nual bokanga chumi hmuna in beina na sa tak chuak angin koi bem pasal tha te samzial hi in chap dar bokanga an pasal tha lu hi an hmu ngei turin in hnu chia bok don nia a han ti le zet mai chu lalpa chu ronding chuak hluain a kut chu a han beng thaka pasal tha mi big tia an soi chu nang ngei hi ilo ni e tin ming lian a chu a han chi bai non le ngata lal tua lama tlangwal ho an ron chua khom ta ka chuan lalpa chuan thu han soin tlangwal te chu chumi zan la chuak turin an thuam phap kim nen lal in lampan le tur chuan atir liam ta ngala ming lian a chuan a khai lalpa ka lo mang hil dai lo mole khonge koi bem pasal tha te laka an cheng rang choya min lo veng tu te kha ka mu nge ngai zolbuk an kai to angem le o an hne na lom thu soi kha ka bana sa hle ani ti in a chuak sui ta thara zolbuk a zuk thleng thla chu zong mun pasal tha uai thanga le khotwal tlangwal ho chuan ti an lo vor meka ming lian an zolbuk a han dai lut chu an lo thlek ha hloma ming lian a chuan zong hun pasal tha te u kanun na min chan him saka wangin lom thu hril ka du chewani a han ti chuan pasal tha uai thanga chuan mai thina tlangwal mania i thu min hril khan min hne em wanga ni e nang hi zong mi big dik takini in tumram lam chu eng tika pan nge in ril ruk dewa a han ti chuan ming lian a chuan nak tu zing wa triana hian kan chua karing koi bem hal kha ho khan peran lo tar mana kan tar nan ve mayang chu kan ti deu an ngam kan ngama lu sei nam peng rang hi poi lawat lan chemai mai tur kan ni love a han ti chuan
pasal tha woi thanga po chuan adik chia mai keini po kan lalpa in khothar kai thu mani deuh khan a soirik tak khamole kan wang khua po hian boi rung na lian tak kan neya a chan po lowata na kan ram the a fu vak lova tuna zet chuan kan tram lo chawani bere a han ti chuan ming lian a chuan ani tak chua kan lalpa te ve tel lowarem kan lo ruat tlan mai ngai don ani chua ka han let le lokanga ka na pha pui te nen kan lo kir le thuayang ti in lal in lampan chuan a chuak zui le ta ngala ole bung som na chu tikhan a lo top le ta a bung som le pakhat na min lo ngai thak sak le theu don nia